henu hian ange soi kan ti chuan mipa panga ai tam I mutpui to chuan pasal in ei nuwa kumsom nuwa poni se nu palim tak in ni theina chance kha za sumria ta tongin za somni panga atlan hiamang engwange kan ti chuan mipa I mutpui hnem po le kha mi hring nena in zom nge theina kha ama sa ain adal tel telang mi pani in zom nge na chuchunia kan soi ma se mi ikop na sat lutuk chuan khai khin tu an tam lutuka pakhata chau in zom na nget aum hle thei do khami nen khan tia khai khin tu aum tlat to train mipa panga vel an ni to phei chuan khai khin tu ka tam towa pakhata in zom na nget tak kha apiang hle thei to lo ikop nem po le in zom na chu soi do enga mon leka khami kha thazo ka sin khami kha zia zok khami kha chuan chu tiang kha tiang chuan min ti thrin tin na thin lung kha piang zera iswal wang pon ni lovin mi pakhata ibei nge tak tak thei to lawang mi pa la hian an huat ber chu mi padang chan chin soi ne mo mi padang ne na khai khin hi ani chu chuan thin rim na lung oi do na de in thren mai du na athen na sa in thren pha khang lo mai thei ma se thin rim na to chuan a fulin a kher pe lawang che chu chuan in ka ka tin wam lawang nang lain kha pa zo kha chuan tia khai khin tur kha I thin lunga lo piang zel do na lung len na le midang zok ngai rum na I lo nei ve dom pok nen chu tiang te no ya chuan nu panun a hlim to ngai lo ti na soi ni inin ti thiam lo changa mi padang be mai thrin te inin ti thiam lo changa mi chedang be mai thrin te chu tiang chu in lo ni vem inin ti thiam lo changa pathian be thrin zong zok te chu tiang me hring chu an lo mania mi panol puya chuan meiche angin an emotion an tilang thiam ve vak lowa meiche angin an thinlunga an ve an soi ve ngai lowa an ngoya an tuak dai top train panina atlang puin meiche chu thilan chak donin an thun niam thina mi pa chu an kun niam mai train pathumna meiche hian mi pa in meiche fen zai model pian tak hi an du angin an ngai lain ani na taka chuan meiche khal thanel nol mom tha tak hian mi pa hip zok ma ani palina mi pa hian kan tui zong tui ve chau hi kan kom pe tlang pui pangana mi pa hian meiche a in ade tam takin e an thei zok pangokna mi pa thuak hi meiche thuak ai na lian zoka ma se an fing zok ti na chu ni chuang lo mi pa taksa hi alianin tha lo tam zoka chumi control tur chuan thuaka neuron na tam zok awangin alo lian zok mai ni pasarina kan upatel tela thom na thol le tai kan du lo tel tela thom no kan hathol tel telani pariatna kan sei photo angin mi pa hian meiche a in dot soyan ol samzo kani pakuana an meiche du zong kalpui hian an kaldam pa ngai ai nan kal muang thina an meiche du zong ni lem lawa chuan an kal mon pha te luwa chuang lawa an ni papui an kalpui phei chuan an kaldam pa ngai ai chakin an kal fo zok thene somna mi pa hian an dam chungin meiche thliang nan kum khat lai an mangai an ti mi pavun hi ano lo zo ka wang te poniang meiche ain kan lang upahar zo ka ni panina athil ve zong le du zong I thlop zel thiam chuan itilung oi ti na ni mai pathumna mi pa chu tong tam se I du chuan athu sei luk devin ngai thala I ngai thla nei ti I mera tangin lantiok thinang che palina mi pa hian ti tu hril an du lowa ma se I du zong le I du lo zong hril an ngai thadu phian pangana mi pa chu el lovin tho puila in kung kai na thatak in siam thei zo kang pangna I okia zirin mi pathin lung ol sam takin I khoi thei ni pasarina mi pa in itana poimo eng emo thei hil hian a hmangai lo wang che le a khek lo wang che ni vek lem lo pariatna meiche tan bek mi pa chu
ama hlim lo ma se nang mai hlim ani ti khia chuan poi ti vak lem lawang pakwana i om dan kha thiam lo dewa a khan amangai lo wang chen ni lovin i om dan aman lo tak tak jok mai ani somna me se chak lo le de thong tak angai lan khan mipa chuan inrin tok na nei pha jok thrina me se chak le thil ti ve thei mai angai lan khan mipa chuan ai rin tok na a hlo jok thrin TV lama chuan Spider-Man chu kan lo mu photo ani mai theya ma se atak taka ero hei aya Spider-Man hi mu zen zen lo mai the ni Miswal lo bele tur hian kan theina zong zong sen thir angai lo atok te hi a om mai pathian hena kan tong trai hian lem chan ko langai lowa kan ngai to na zong zong a khetlang vek sia min hangai dan ang em chuan min hangai na hi ala avani zoni ti po hi an singwar vak dik lawa ador kal kal te ka du lem lawa alo in hon to chuan in le amoy at lo chu ka du be thau mai zoni po hi ka hak lawang thil ti tur tam tak ka nei ve ani lalpa vi le hi an tum le pai ka dil lo ti a thei sam chuan lalpa kan o sin nei po kan sa zu a khong lo po ani chuang lawa nu pui tur hi min te la ka du khop me ya min te lawa ni pun lalpa tlangwal tel tak kum som pathua chang lalpa kum som thum le pakhat in kar mi hilal pa min pe la mi chan hai ka du khop mei hetiang reng lalpa wa hi se om po ka ti ve to dik tak soi chuan i tin tun ang reng hian to om don lo dam lo si tan mang an hun te po lalpa ka nei ve don zunga chuan in tuimin swate u bakal te u dam doi lei tur tir ka te po an ngai don min an ril ru chuan i then om khoweng in nei tu te pon om lo mi an tiang adik lo ka ti lo ba se tu in ha na cha ka ni leu ka chen pui te ang tak takin lalpa min mangai don lo tu na hian lalpa a hun lo lawa ka phone te ri a ma se ka phone ri ai chuan nang ma ka ngai poi mo don a du le lo in ring pui chap nei ro se poi ka ti lo ve lalpa ba in ni a hian in ka kal na hun tu ra pya min om pui la min la ma te ni sonari day te kan hanga electric bank ko san chuan an ki thakop nei dar som pakhata in kho man chana dar som pakhat le min som thum pariya te bial te pastor te se ba nal don thu so ya dar som pan hi le min som pariya ta thu sei zawa ti chuan so tiar te kan e thing pui te kan in boka Mipa ai chuan hmei chia hi chuan thil hi an ngai tu atlem deuh nge ni Baby, you were this close to being single. kan thil ti sual pakhat lek hian hong tam tak anei the ni mei chia tho tho po hi ain chak le the khop mai さあ、ではお願いします。見せられるか怪力曲がっている。折り曲げました。フライパンがこんなに曲がるとは。 engkim hi a hun taka a thleng thin Than khat chu an hmel en lova an zai ngai thlak chi ania henu hi chu a zai ngai thlalowa a hmel en chi jok ani hmel mọi cái chuyện lại không từ giang lung mọi cái cam rèn nhà này vàng lên đòn của lao mẹ tình giang lung vào bên nam kia thu đi mình làm mây xem
Porotso. Oh, đi. Anh lại về đây, tôi nói mà nó bị tôi. Duam na hian min timual pho thin an nia. Kan lom na hian mi te atina kho mai. Ole video danga kanin hunai vek ton ya o. Sung nay là bin sang nay là môi dâu lâu à mẹ là chia chi lâu ở đủ big lâu siêu xe man tàu là vinh căn môi dâu lâu